tunjuma chuan Taiwanese urban legends lar zualte kan ngai thladona angai nomina hlau om hlom reu em maya cheng khat phe hi chu atak taka thleng nge ani ama sabira chuan mi chenau pangkor sen ha hi atak taka thleng ani a ataka thleng ani wang hian alar zuala he thil thleng be than hian the take along ti movie an siam hial ani a movie po hi alar em maya mu nom ti a hlo hle pok thil thlenga chuan kumsanga zakwa somriat pariat khan chung ko pakhat chu tlanglon turin an chuaka an chetlalai vel chu video camera in an covera ma se vandoi thlak tak mai in tlang an lona changa ni rei po aliam ma chuan an chu ko member zinga pakhat chu aboral hlau maya an lunga in an chhiat to chu an twar thiam lo hle an lungleng lutukin tlang an lonna an video lak vel chu an enkir mai maya chuta chuan a hun laia engma an shat lo thil rap om deuh chuan mu chuak an video a chuan an kalna apianga halo zui ve zel tu mi cheno pang korsen ha hi alo lang ve reng maya a hun lai kha chuan hetiang hian zui tu an nei ti an sheme alo an chanchin mak tak hi alar ngal chiama he me cheno pang hi tunge ani ang ti in mi chuan an ngai ven ngal wata ma se a chanchin emo tunge ani shetu tu ma anom lo ma se minang po helai che velakal mi cheno pang korsen ha lo mu ve tu an lo om reng maya an thil ton chu an ron soi ve sap sap ma se pa ngai taka mule a chanchin she chiang anom chuang lawa tu man mi hring pa ngai hani an ring lo alan dan te hi ara pom reu em a engtia la om ve ringot nge tungi ani ti sha chana cha kom khop mai adot lia chuan mo shina hetiang thil siam mak tak hi tereu te mai an ni a tlanga an cheng thin mi bum le ti buai no man ti a tlanga lon te chu lo chai buain kong an bau tir thina mi doi vai an thiam hle bok ma se mi an tin angai lem lawa an ngal ve shim to pani an chai buaya wanga mi bo ta te po mu an ni le thina liam po an nei ngai lem lo bok mi doi vai mangin mi an chai buaya mun nuam taka kalangin anin shatira chatui hnai tak tak an hluya atuk zinga an han har chuan rannung an eiti anin shechuak chau thin ani anti adot lia chuan tui chung ram huai he thil po hi atong tu emo an hmel shate ton soi chuak an tam thina wangin alar hle a finfia thlap thei ni lo ma se atak anga ngai ani Taiwan chau ni lo Asia khomwal puya ram sang sanga hetiang thon thu hi neyan tam bia boka finfia na om lo wang hian dot ti ngot thei po ni lo tuyan chen lain an ke chu kuthiana ron pot thina tlahlum tura tui chunga hnu lu an tum thin hei wang hian ngai dana lo piang chhuaka an ti tur la ti zo lo emo mani in ti hlum te chu an piang non thei lawa an ayo atang tur tharau shwai an tum thina tharawan shwai thei chuan an piang non thei don an ayo tur an ti hlum ani chuan an mi ti hlum te poin an ayo tur an zon le chhon angai don ti na ni chu adot lia chuan ramhuai motor pharching hetiang hi chu kan soilar to khop mai zanria mania kongre takatlan an tong thina mi chi samse tak chon lo pharding in chuan ve halo dir thin anua engtin tinemo ton in anglo nuai in ramhuai an phurti anin she chuak le thina driver pakhat soidan chuan nula pakhat hian lo pharding in anu le pa te in a thla turin angena anu le pa te in nia asoyan thlen chuan alo bo le daya kongka chu kikin thil thleng chu nula nu le pa ni om tak te hena chuan asoya ma se an fanu chu a thi dei to ti avasheta ani chu mai ba ka chuan ni tinin an kongka chu mi sang hian an ron kika an fanu an ron phur thu an ron shil ziani in nula nu chuan alo shil boka a hodu tak tak wang po anglo a motor chuan chak thak lutuk taxi driver pakhat thil to na ero chuan customer pakhat hi akal du na hmuna shwaya akal du na hmun an thlen chuan man po anin pe thlapa anuwa a poisa du na han en chiang chu le khahal rim tui le kaloni hetiang le kharim tui hi mithi anomin an hal thina ti chuan an thi hnu pia lam rama poisa angin an lo mang ve thin ni angai ani
adot lea chuan mithi thla an ngai dana chuan July thla hian khovel le mithi khwa kalpo na kongkhara in hong thin ni in an ngaia ti chuan July thla chuan mithi te pualin kut an buat sai thin tharau te eiturin chohlui han buat sai sak cheu thina chen khatin an soidan chuan tharau ril cham dewan thina an dam laia thil thelo ti te chu an thi hnupia lam rama chuan chu ei phal sak an ni lawa wangin an rila cham reng thina kum khata voi khat che chu eina hun an nei thin chu he tharau te ku ta hian ani a tharau te ku ta hian du tho tak le por takin an in ei thin chen khat soidan le thungai ro chuan mai chama an ei tur chhop sak tu chung te an nei lo wangin ril chamin an reng thina chu an ei ve theinan hetiang ku thi han buat sai sak ni an soi thung adot lea chuan envelope sen mizoten pi pu te changa kanin hlan chhon pui thuna a thlak ti donila kan pal zam ngam chia lo ang chi fin fiana si lo entirna ni khata in khata changin chimle mara in chen shana chalo zulina zui du tia kanin zir tir thin angte nupuite rai lain rantal lo tur no pangan piang swal du tiang ringa fin fiana chia si lo afia tu ni kan du lo wanga kan pal zam ngam lo thil angkha ram sang sang hian an lo nei ve nuala Taiwanese ho po hian mak deuh dewan nei nual maya an la thutak ema school thlengin an in zir tir thin chungte zinga pakhat chu envelope sen hi ani Taiwan a izinemo I omani chuan kholaya envelope sen lo ringo ti hmu huna chhar reng lo tur ani a tlan chiat san wang tur Taiwanese ho chuan fanunula an neya pasal an nei ma a han boral chuan envelope sen hi kholaya chhar rem chang tura an da a chhar tu chuan an nula thito tharau chu nupuya ta na an nei nge ngai thin envelope chunga chuan poisa le mithi to sam le kutin chuan da thina I chhar to ani chuan ing ang point pumpel tum ma la I pumpel thei don chuang lo hetiang hi man lai khan an ching na sa thina tun lai a chuan ching tam to lo ma se thil thleng thei thawala ni a film khurangai ti na ni chu adang le chu thi nu shemna hi chu inzir tir na angreng dewani a idam laia chu le ei turi pai mai maya I ei bang I ti riral mai thin te kha I thi nuwa shem huna ti lui nei nan ei tir le vek don che hi no pang soi chaina nan mang china an ei tur ei zo lawan lau pha chin ei le in te hi har sa taka nu le pa pi le pu te nan tho chwa ania wangin ei le in ti riral mai hi amal som lo ema mitam tak chuan an du lo berani an soi war deuh phei chuan choi pai mai chuan shem hunai tanga ti chuan I le an tan chhum sakang chenga le nei lo chungin idam laia I chopai zong ka an ei lui tir vekang che han de chen adot lea chuan pen tuisen Taiwanese ho chuan pen tuisen manga mingzia hi an chia ni in an ngaya thi tura an che in lo na angan ngai thina pathian hian mi thi tur ming chu pen tuisen mangina ziak thina ti chuan an thi thin chuwang chuan pen tuisen manga I mingi zia chuan I thi ma anga midang mingi zia point thi turini du ti na ni pen tuisen mangin tu ming ma zia la turania ka mingat phei chu zia mi a lo tur adot lea chuan kutin thla ko lo tur Taiwan a chuan kut zung chala thla I ko kani chuan I beng le lama ta ang tin an in zir tir thina hi chu anui za thlak leka a chan le in zir tir na ang poka omlem lawa no pang soi chaina satya mai ani adot lea chuan dar thalang Taiwanese ho ngai dan chuan dar thalang hi mithi khwa le khovel in zom na angan ngaya an soi dan chuan jan lai dar som pahnia cha dar thalanga I in enani chuan I thi nuwa I mel lan dan tur nangma ruang I muang adot lea chuan number hlo maktak mai number 4 hi van duai na anga an ngaya thi na number an ti thin kan o izonga ni emo ni lo emo ngai tha chi chu ani mi alo ni kha chu reiko hi apu vuina telman tumin apu te omna kholam panin thlona a thloka aril ruana a thin rim chun maya apu suna wanga thin rim poni chuang lovin
semester laklo lai taka azin chua angai wangani. Apu hi angai na vak lau le ngala. Apu wanga school chulangai chu athin rim chun mayani. Apu vuina hun siran ni na muna chuan a pen luta. Korsen ronglar em mai aron ha kawang chuan mi inan lau en chap. Vuina huna hetiang ko rong hi an hangai lau ti a sherenga. Ma se pui thuna a tlak mai ti in angai poi mo du lau. Akazin nen chuan anin mu a. Apu za na volunteer masalavin. Akazin hena chuan apu angai na lau thu chu a soi masate te a. Apu hian pui thuna thil hi angai poi mo in angai thu tak theilu tuka. Chu an ngai thei lawani. Number 4 lau tur ti ang rengte. Tha kutin ko lau tur ti vel zong a shil na sa china. Ma se ram huai ku ta changa anung changa mak chau veka wangin. Apu chu tu ma inan ngai na to lawani. Apu ruang bula an kal nai lai te chuan athidei chu alom zoka. Midang mua alan moi ve deuh nan apu chu za na chibaya buk shama. Akazin chuan hotel room chunga alu ma a kongka kik masaturin a shila. Akik masak chuan a room chunga ram huai om te chu an lau chuak don ti in a shil sa a. Reiko chuan pui thuna a thlak bok ti in angai sak du chuang lau. A hotel room chunga lu don chuan akazin thil soi chu angai to arau rawa. A tlak ti viau ma se voi thum chu akik shama. Zana lau ni a tui takin amu a. Ma se zan laya chuan enge mo wang hea na har lula. Tlan chuan a lau bual hu luam to. Amut na chunga han en chuan. Muli adu to hau lawa pu chuan a lau mel runa. Amu mang mai ani ringin inti har han tuma. A chong chai mol mula amit chuan nuai nok. Chuti lai tak chuan kut vot tak hian a ngunga chuan a ron reka. Apu chu rap om tak hian a ron chen thu bok. Amu mang mai ni lau ti a chiang hle to. Apu kuta chang chuan tal chuakin. Kapu tak khai ni lau ti na au chiama. Chu thla chu ron chong chuakin. Apu tak chu a lau ni lau chianga. Ram huai kut zana apu chuan dana bo chiata wangin. A taksa chu alu chil ni in ram huai chuan a soi. Apu ang chia chuan dana po chiata wangin a tor ve angai thua shil boka. Reiko chu hlawin a tlan chengal. Elevator chu a in hon thei mai lawa wangin. Emergency staircase chu zo thlak a han tuma. Ma se ram huai chuan a lau thlen khal. Reiko chu a kere ka man betin a hnuka. In hamta na tumna lama hallway carpet te chu a hiat rang nei noaya. Reiko chuan chap chungin that lau turin angin mol mola. Ring takina awa. Tuwe motalin an ron chan chua a beise ni. Ram huai chuan dana bo chiata wanga a tor tur thu a shil mol mola. Ma se ati swala in shesi lau. Dana zom lau po shesi lawa. Hotel kongka po ka akik khap si a. Ma se ati swala sian mea lau chu. A room chunga alu don khan. A phone a ena wangin a room number lama lau ngai ven lawa. A omna room number chu room number 4 ani. Himzi nga chuan nulu ani a. Shem muna hotel la omani chuan a room number in masak na changa sheto ma na. Ole khati zong ka ani le ripota. A top khenga min lau ngai thak saka wangin kaloma. A channel min subscribe sak tu te chunga po kalom em a. Min lau subscribe lau ni chuan min lau subscribe sak ve cheu don niya.